ole ma biak a thon thuda khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani zol pui fachuam bung sari na ziak tu sang te ren thlei thanglora le chong dola in bei chu an lo thlir thup maya chong dola na achema ron vai chuak chu thanglora chu lo kun niam zokin chong dola na achema ron vai non le ma chuan thanglora chuan achem chu an vai dok phei ve zok maya chong dola thin chu lang phei hungin a om ru hnuai vun nem la ya chuan thanglora chem chu atlum phei mok mai le chong dola chu obzui ropin a thori zui hroi roya chuta thanglora chuan ron din nain pasal tha I du ange in pasal tha thi in thi ang che ti in achem chu a han vai phesoka chong dola lu chu ataksa tang chuan aleng zui lop mai suar pui pasal tha chuan a hring chan ni chu zol pui lal mual zola zol pui rol thar chem pui tong fu in a herliam pui ve ta ani an in nga na le an be sei na la nei ve chun be sei tur om lova lu po nei lova lal mual vai vut zinga atluk ta nuwa chuan suar pui walte tha phan na chuan atop khok a thleng ta ani nge ya zamlu ta wangin an meng bial kol hloma tuna chuan zol pui walte thin rim chuan an zawai chuan an chi hlum phiarama yang ti chu an hlau tak set to ani chuta wal upa denga churam pen chuakin thanglora dara chuan a han beng thaka thukam khatma soilo ma se amit meng chuan thanglora chu a chuang ve hle ani ti a riat a reng mai chu tong kama in fak chiam a in thanglora tan chuan alom om lo zong na om bik chuang hau om love chuta wal upa chuan suar pui tlang wal te lam chu han hoin in pasal tha anga mi pathia thi du in la omem a han ti chang fak maya suar pui tlang wal te chu han mel kwal danin wal upa denga mit beng chu lo mel let ngam pom lovin an kun hiai mai hloma wal upa denga vek chuan kan khua ngei min ron pan chila kan khua min lu chua min dar vek do na ril ru pu a lo thok chuak in nia zol pui khua tang hian engwangin nge nungdamin kan chuang cheu kan chuana chan tur cheu soi tur thatak in nei ani lo chuan damin in chuak hau lawang chiang fek foka a han ti le zet chu suar pui wal te chuan thi chu an la chak lo tlang ani ange an zinga pakhat chuan zol pui wal te u min ngai dam ram te u in soi ang khan in kholak a riam lek tumaron thok chuak chu kan ni nge mai thiam thu soi tur emo tan chan tur emo reng kan nei love dama kan chuak the ani ngat chuan zol pui kholam hoi hian riam hu min pen khat po kan ron pen to hau lawang kan chunga zangai ram teu khai okhur dat hian aron tia wal upa denga chuan zol pui wal te hi minun rong le thi sen chua cha ka tui hal tu ma kan om lova zangai na in dil ang nge in damin in chuakang ma se zol pui kholam hoi hian voi khat ma ke in ron pen don to lovani ti lan tir na atan helai a hian tiang ka khamanga chu in zuan khum turani a han tia wal upa denga thil han ti dan chu holam ang reng takin langma sela lalmual lei chara tar tiang hol thin ni om tak in kham chu kalpa in an ron zuan khum mai dona tlangwal tan zuan khum ngai tur thil po ani hau lo soka thil har sa lo tak ni ma se tlomna le thu tiam en tir na ani tlata pasal thatam tak phei chuan chu tiang zuan khumai chuan an nun po an da kham du zok nge yang le ma se suar pui tlangwal an pasal tha te an thi zo to awanga zamna le hlauna in an thin lunga bu a khwar lak lo to te chuan an thang tlomna tur lampo don thei to lovin kut hnung kher chung chuan mau tiang chu an zuan khum au hloma a zuan khum a piang chu an kun hnung kher na lo zai cha sak zelin khodai lama chuan an liam ngal zunga tlangwala pumpa kut hnung kher chunga an han zuang au mai chuan nui lam lama ti za ta devania zol pui wal te chu an nui tha mai hloma suar pui tlangwal te po chu tan liam ngal zung zelin
an vaya an liam fel nu chuan wal upa denga chuan khaile zol pui wal teu in huai sen na le in pek na azara kan zol pui khwa chu hum himin aum ta zol pui lal ngur than sanga le zol pui mi pui te tan hne na in changta kan mel ma te chu mai khup in an tlan che zauta a han ti chuan zol pui wal rual chu an ho hlua chuta lal ngur than sanga po chu mel hlim sara lo ding chuakin khaile katlang wal huai sen teu choi moina dong tak vekin ni voina he kan hne na chan lom na atan hian ran lukim kan khong thluang milu lam tur kan nei bok ne kan tlangwal huai sen zol pui chan na atana nun chan ta te po kan thei ngil thiang love tlang au pa khan fatu tur han lam khom zung sela zubel kha han chop chuak ro khomi pui apuya pang aliana te in lalmuala lo chuang kai vek ro se ne na lo min lam in thai tlang te angu a han ti ta ka chuan tlang au pa po chu phur zetin akal sui ngala zol pui khua chuan hlimni tongin ruai puyan kil ngei dong ne an lom na thang thom ri bung le ne na an chana wanga zol pui mi pui te hlim na thang thom chuan zol pui kho hual tu tlang le ruam te chu thang khok phone dulin tlai lama ruai pui puar el ola thein zan lama khuang choi thla eng no ngul mai hnuaya chuan nula tlangwal ten lam an han thai zoi zet mai phei chu hlim lo fa aom thei donem ni ti mai tura moi ani thang lo ra song mi biang biak thiam le mi zenel om tak fiam thu du boxi ani poka nula te tan po han biak chan chai re om hek lo le lengi run po la kai ngai zeng ni lo chuan lal mua la lam an han thai meu chuan lam pui tura mai hau lo lal mual chara lengi la karil ru he pu hau lo fa lengi ba sam cho lengin a chem siau phak to kalama han thai chu nuama ti hai kheramai za sel khu ma ero amit mei chuan zon ru le tin zon deuh zong anei ve nge ya ma se phei khai vora lam han thai lam zong a eng lo then lo na lam tak ani poka lal mual sir lama thing khon thing tlem la om chunga chuan thu in vai bel apak khulai laya chuta le alam hoya ron pen phei mek a mu rual chuan arang taka a thut dan zong chu thlakin lalmual lam hnung chon zong chuan a in heravuta u sel khu ma chu iwa mal te ngok ve ono thop sai maya ron ti tu lam po chu a hoi ngam meu lovani ni zan lama atum lo dewa ake sung pui an chedong liau luawa wanga atum lo lai a khoi palsak ro pari o nge ani ti a hriata fangin zoi bung muk mai hian hetia lo en hian mung nom riawasin a han ti thum vei duta ro pari chuan alum ka ti dewa ibula hian kalo thu thlan dai veri ang o alaron ti tak se la wang chuan za sel khu mo po chu a han thurem ve suta ro pari chu abula chuan ron thu sui ve ngalin u sel khum zol pui khuwa kan lo chuan kai tira tanga tun thlenga zol pui lal le tlangwal ten min lo chom dol na awang hian kan chung kwa in kan lom tak zetania keima ni awangin ti hian zol pui khuwa in dovin nei pha ta bok ne kapa polal ina chuang ka in lom thu a soi to kha kan lom takani ati siama za sel khu ma chuan ro pari chu a han mit sir rala khuang choi thla eng no ngal amai hnuaya thlifim lo tho hevin asama chem len del kara a mel no sara mai chuan enge moti taka zem chia in zol pui khomi le sa te an ni chuan tu po ni ro se dai kil kara mi chefa le mual eng chim phak mi thafa po ni se an chunga thil thleng chu zol pui kho chunga thlenga nia lo a han ti tluang tlam vei ve pura ro pari chuan chu zol pui khuwa nget charamin omtir tu ani reng ani tlangwal huai sen nang ni thian dun baka wal upa thamon pui tham in lo nei bok ne ti pa in za sel khu ma lam hoi chuan a han nui se ya chu nui mel chuan a so nging loi ni mai hian a in hra hial mai ba sam sei zun zama oi chu soilo
lengi run po voi khat ma la dai ngai e ilo po khuanun ring mi te chan tura alo ruat sa nula tlangwal in ngai nat na le in du na chuan akal pel bi khau lo zong ani e ro pari zun zam chuan aruk takin asem het viau to ani ti po chu a in hrethiam der silo ma se ro pari bula chuan engemoti takin nuama ti veng veng hi ani beramai ro pari chu atong siam siam renga akar laka chuan chumbung ang reng fe fe za sel khu ma chu lo tong vele phau phau thinin ro pari chuan tite u sel khum lalmual so ichir dun ve reng reng teang zol pui tlangwal huai sen ne na lam thai te pok an chak ve alom tin za sel khu ma kut pha hlai hlup mai chu akut te fel rat le nel thep mai chuan a han hum sui chata atha chu chua du se atha chan ve ve lek po chu nula chuan a hne lo hul hual don ani ti a chiang renga ma se akut lum ther ther le nel thep mai chuan doya pai tel nge ni doni za sel khu ma chu atang thei lo reng reng maya eng tik lai ma lam la thai ngai ei lo chuan lalmual lama lam thai turin ro pari chu azui phei ve ta tuan duana chuta pathloi otliang phone hlur mai chuan hla han la in chu mi rem thlap maya khuang beng chuan ron beng zui ngalin seki khong ri buk ri chuan aron chun zom ngala chu mi rual chuan nula tlangwal ho chu an lam zui sowa ro pari po zeile no nal maya han in the son zui dalin za sel khu ma ero zong thlo bomau tak chalil lel oi tlana kul o ang mai hian akun ut maya ake han che reng reng la chu ui ke bai an soi ang sui mai hi ania khuang ri le alam chu a in rem thei hlol lo ani beramai ma se chu chu ro par hlimna ti zwal tu ani ta zo ke moti mai turin anui se reng mai thunga chu mi zan chu zol pui rol thara za sel khu male pem tlei rol ro pari ta na an kum khokil lo tur zan dang lambik chu ani chiang khope wang pui huna liama thlasik boruak vot vara mai chuan zol pui khua chu ron tuam tranin lam hnai nei kumani awangin bu seng ram ria po ngai lovin in atangin zing vatriana an thok chuaka tlai lam ni tlang nuwa hole in tlangwal ho po leng len hun vela zol buk chuang kai manin an in peile man thina za sel khu ma le thanglora po zol buk lam panin lolama an hna te soidun pa chung chuan mual veng lama an ron chuang chuak meka thanglora chuan damak an thok tluang thei ani chuan naktip nak thaya chuan bu vui hrim hrim chu kan hlep zo man to in karinga kumin chu kum dang zong a in bu kunga cha tha ahmina hlok bok nen chip zon te chu kan thar ve nge in karing nang ni po in bu min enin hop khop zong in thar ngei don ni in karia a hantia za sel khu ma chuan ni e khuanun za angaya lam nai te etilovin bu le thlai lama po kan lom ve khopania keini po in kan zo har to lovang tia lo chan pa chuan zolbuk bo bel chu an bo liam suita valu pa denga le tlangwal then khat zolbuka chuan lo om to in valu pa chuan za sela te thian dun chu na in va am om ve mole zolbuk in lo chuang kai har riau mai in hot lai de vem ni ti in alo be thuaya thanglora zok chuan am hran love hey kan za sela pekhi tel pui mau tuai khoran soi ang mai hi ania a che zia reng reng hi amuang rui maya zolbuk po kan ron chuan kai har pha ani e nitlang rual khan khua kan ron chuang kai tho thang to zo kalom nui hak chung hian a hantia za sel khu ma chuan engdanga chang lovin alo nui toy tuk ringota chuta wal upa chuan e khai chuti zok elo zanin zong lengi run kai ve te angu nang ni thian dun hi lengi run chuan kai reng reng hi in tum si lova heti hrim hrim chuan in leng tara mai dona sin ngopui nuaya ngot chuan ring fa te ko pui om ang hi an wang riau thin ania ko pui tur chu kho chunga ngei zon turan ngai tia nui hak chungin
zasel khu ma te thian dunin thut mun po an la rem ve ma chuan ading ngal uaya wal upa mevin asom tak sia chuan zasel khu ma te thian dun po chu thu khomwang du bik lovin wal upa denga chu an sui chuak ve ta ngala zolbu ka tanga an so fel nu chuan thanglora chuan udeng khoi lama nge min roi don le a hatia wal upa denga chuan pem thar tlei rol khu suk rim ve ang upmiang a fel reu an ti via wasin tia lo changin ro pari te in lampan chuan an kal sui ta ngala zasel khu ma ero enge moti tak chuan man zui le to in ro pari te in a chuan kai chu ai enge moti he viau maya ma se a thian te pani la chu ti ti bor bor chungin an kal vuk vuk mai sia ril ru nam bei lo ruzet ma se ril ru kil khata chak ve de box si chuan ngoi rengin a sui ve sela ro pari te in an thlen chuan midang chuang kai po an lo om to ani ti riat tak mai hian ti ti nak nak thom chu riat tura oma an hlim tlang via waniang an lo nui dar dar hlom mai wal upa denga chuan mar huain parte hei kan ron chuang kai ve chom mai don ania mong hun na te kan la change mo chu pon lama tang chuan a han tilang langa e khai keini in anga te in ron chuang kai du ani phot chuan thun na tur lam zong ala ol dei duai lom ti in okizang wa hian ro pari chuan lo chon varin in chunga chuan an in sui lut tangala wal upa meu lo chuang kai ta chu in chunga lo om sa rol thar deuh te chuan thun na ken an han tuma ma se wal upa denga chuan khai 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 thun na ken ka ngai lo ve hei helai bangbula hian ngen chana rem hi keini wal phan chang to chuan kong na te hi kan nei to ngen chan rem el ol hian kan thuange ti in thun na ken tuma mong kan uk uk to rol thar ho chu thutura akuta han sapin bangkil lama chuan thun mun arem sui ta ngala zasel khu ma le thanglora po chuan thun mun rem sui ve ngalin khothen khat wal upa anga in lapui thu riau le in muam u phun chi ani lem lo poka wal upa denga ber chu fiam thu duwa tangin rol thar lo om ve te po chuan an wal upa bit mei ve na wanga trin mai du rum rum man to kha an ni na wal upa fiam thu chu nui puin an risui ta ham ham zoka thanglora po fiam thu du le tong kam thiam ti taka a tong kam tin mai chu rol thar nui du rual te nui bom hol to ka thling thin bok ne an nui ham ham reng mai hloma zasel khu mai ro bangkil thim laya thungoi runin tuma in an mu thei lem lo boka ro pari lam chu amel seka vai bel chuang kai tura tlang wal dang in ro pari an han tir te chu enge moti tak hian alo thik de ro uni hial te hian a in ria chu zong rol thar ril ru pu ve mai bok alani zia ti chiang tu ani ral pui nok le ngo pui chunga chet lata chuan pasal thatam tak poin an phak lo hial tur ni der to ma se kumbi lama naw devani na zong kong then khata chuan alang lo thei bik lovani e mei enga ro pari mel du omzet mai han mu zong te chuan alo kiai vei suk thina ro pari poin akil thim lama tong po tong ve lova thungoi reng chu tunge ani a helo bik hau lo khoi ange usel khu ma kha om ve lo ang maya athut ngoi tak mia mai le nuam te hi alo ti lovani ange khonge tong zai po chat ve lova lo thungoi ta reng bik chu i vai bel ka han late ka han la kai sakang che tin zasel khu ma thut na lama chuan a han ban pheya zasel khu ma po chuan a vai bel chu lo pe tha ve main ro pari chuan mailing te tak te hi a han chuan saka zasel khu ma chuan a han fob zui ngial na a fob kai zo lovani ange muang ban chur mai hian parte emailing chuan hi athile dayania a han ti du ka ro pari po chuan nui sei chung chuan zasel khu ma vai bel chu han ban non le in mailing a chuan kai lai chuan thanglora chuan parte mailing kha i chuang kai te sit set e mani kha khuang tum tiat loi khan han chuan kai sak ta che lo ti in
tlangwal dang chu an lo nui hak hloma ma se wal upalung fing to denga ero zongin thil om dan chu alo tin zon thiam ruak ngal mai nulatan an in leng te zinga han biak zin big le han ngai ven fal big nei khathil rem ani teu si lova nula fing deuh chuan an in leng te zinga tlangwal an ngai sak zong ni lem lo te chu voi khat meiling an chuan kai sakna lian thalel lol an chuan kai saka meiling a len thata wangin chuan non sek ngai lovin an vai bel po chu an lakai ngal mai thina tlangwal an ril ru in alung len zong le an ngai sak zong deuh te ro meiling te takte an chuan kai saka an vai bel chu kai lo ngei se han chuan non sak le kha an du thina wangin meiling te takte an chuan kai sak ma sa thin reng ani ro pari chuan vai bel chu za sel khuma han pek le pa chuan ngai la set mai hian a han nui se ya zana rei tial tiala lengnar ar po chu khuang zui thliai in walu pa denga chuan e khai chu kan bo ar lung mol po an paule ta tluar ekati keini ho zong trin zai kan rel to mai don em niang tin a tho zui ngala za sel khuma le thanglora po chu ding zui ve ngalin ro pari chuan o lungfing ngai tu na po nei ve hleilo ran vul mai te chu an du tok in lo khuang ang miang mole in ding oi sia ka han thlang cheu tin sum mun thleng chuan a zui chuaka an in mang tha zui ta ho konga chuan wal upa denga chuan e khai kha kan tlei tiri chuan zol pui rol thar huai sen tan a thin lunga hong riak ni a kan riat chule za sel chua hau suang cheo fiam thu deuh hian a han tia thanglora chu rang takaron in rol zui ngalin manzana po lalmual chir phut dup khopin laman thai khale nui hak chung chuan alo ti sui ve zata wal upa denga chuan e hiau alo chu ti zok ani mo nula fel tak chu ani e a han ti sui le a za sel khuma ero in an ti chu koi hera thanglora chunga nga ngei tumin khai lora lalmuala lam thai chu nangma ini lom ni lengi ba sam leng tonin hani dai dukin inui ke hui kha alo ti ve ngal zata wal upa denga chuan e khai chu ka riat pui hau lovin lengi run po kai ngai lo le ba sam sei reng hlau deuh dhui nia kalo riat angot chu in lo ni lo top mai a han ti zuin zolbuk chu an thleng zui ta zun ram te an thiar nu chuan atu zing wa triana lo lama bu lu chu tura liam le ngal angai dona wangin trong tui tam zui to lovin mut mu an tua zui ta chun lama na thok ha an ni boka rei po meng zui lovin zolbuka chuan thin thidia in an muhil zui ta bora atu zing wa triana thovin lo lama bu lu chu tur chuan an liam zui ngala bu lu chu lai hi zong a hun chung a rei lovin bu angui nuwa lakhi a hre om thin em awangin bu ngui ma nge ya a vui hle zo tumin an man hlel viau thin rengani bu te seng zawa bu zema an in khung fel nu chuan zol pui mi pui te nun po a thoveng ta huai hian a hriata khua nu mal som na zara khotlanga thokmo deuh chung kwa pahni khatten an kum khat ei tur thar phave ta chi lo ma sela ram hual ten lalbu zema an chhun te ringin zol pui khua chuan bu le bala an phang don hau lo ti a chiang bok nen an hlim tlang viau mai za sel khuma te thian dun po ro pari te runa chuan zantin chuang kai ngam ve to in mit me an in mu zeu ti mai lo chu za sel khuma le ro pari in kara in lai chin na chuan mir te sen bok po in ma ala son lem chuang lo chu ti rualin an in holo ton hle ti an hoi her chuan an tilang chiang viau thove chu an tun din muna thun som tu atan chuan atok viau ri po aniange chu tia zol pui mi pui te ril ru thoveng tak le ven thon le ril ru veiken po nei lem lova hun an man lai chuan zol pui khomi pui nu nau ti tom ima zana nau pang pon chuak le tual chai tur tak nial po om lova in chung khura tom tir diak tu ti khotlanga lo chuakin
tual phang thin an ome an ti maya zan rea mi mut re to nuwa zol pui kholai chu tu ani ti riat lovin a phang thina mi hring kalpa ngai thom po ni lovin a thum dut duta fin fia tuma pona va chuak thin te poin kom kara aliam tur an mu thoi voi man trok ti mai lo chu an mu man ngai hau lova an han zui ngial poin thom ri wale han chui zui tur nu ma reng reng an mu ngai der silo ve mor le lama ti ti chuan ve mor le lama thlen nuwa phei chuan chumi khami chuan a mu thoya among lam chumi hring angania alu lama chuan ki ani a mu tu te chuan suar pui pasal thangun vunga mel kha ang deve anti huai to maya khua alo thim dek dek to hi chuan mei chia le nau pang te chu tual chai ngam po om lovin in lama an tom im diak a zela tlangwal then khat ten fia tuma an han chan ngial po in an chang chuak thei si lo an chan lo zana tak thoma ron nei le loi sin thi awangin zol pui nu nau te chu mani in luma po lungmuangin an mungam meu lo hi ani ber to a khotlang ti pui ber a han ni ta ka chuan zolbu lampo theng ve thuain chumi zana wal upa dengan zolbuk a kai lai po chuan zolbuk a lo kai to tlangwal te chuan lo soi nak hlomin ve mor lam tlangwal suak linga chuan zan thum lai chu fin fia tumin ka chang to voi khat ka mu thoi thuak ti mai lo chu han fin fia tur po in ka mu fu thei hau lo a lo ti langa wal upa denga chuan chu suaka tlangwal huai senin fia tumin in lo bel chiang to animo i mu thoi chuan eng ang pian phung nge i hrepa ne mo chu ti in a han zot chuya suak linga chuan korkar thima aliap tur chi kha ka mu mana ka mu dan chuan mi hring alet ling zonga sot thi ang berin ka ria chu ti rualin tlang ti tia an soi ang hian aki ni om tak te chu achung lama apir devin ka mu boka komkar thima aliam lai mu thoi voi kha ka ni maya chiang kuangin engma ka hrebi khau lo a han tia walu pa denga chuan heti hrim zongin nu nau ho an khongai thak lu tu ka lo mole tlangwal hovin in chan chokila a tha in ka ria a thoman hriat tamna berla tui khur veng lama ania khulam venga khuan zantin in chan chok ta ila chan chua hun zonga om che kang a han ti chara raw le huai lam thil hi chuan ami thon dan hi adang deuh thin boka zol pui rol thar then khat chuan an khoti tilai lum lo tu ni ri chu han chan ngot chu an chak lo viau hlom ni in ala ma se wal upa denga chuan kan vai kan tho chu po angai lawang tlangwal phan chang deuh som chuang the tho in thlang chuakila zantin a in chokin kan changanga kan man chuang ngei chu angai ani hi nau pang tual chai ngama loi po kan om tak lo hi mole a han ti sui le chara mei chia le nau pang ten tual chai ngam lo pha na ta na an man mai ba ka ti satlia mai ni lovin papa ngai tak takin a thom an hriat ngei thu te an soi bel tak zela wangin dot le thuleng wak satlia ngot chu ani mailbox si lova zol pui tlangwal phan chang deuh som chuang in thlang chuakin zantin a in chokin an chang tangot mai ani zanthum zanli zet an chan hnu chuan zol pui khoti thabar em tu chu an laman chuak thei tlat lo a chang tu ten thom an hriat phak lo na thler lama zel a in son kwa le moti mai turin zol pui khua ero alakian san hau lo ti chu zan lama thom hria an la om zel awang chuan a chiang reng maya chuan mi pui lam la atiral ti zual tul amai boxi tlangwal phan chang zinga chiar tel chula ni chi alo ma sela walu pa dengan telve tura ati awangin za sel khu mate thian dun po chu an khotiral tri tu chang tur chuan an thok chok ve ta poltlak tha boruak vot varamaya chuan mi mut re nuwa walu pa denga hova pen chuakin kho chunga em chuan silai me pu ngai lo tur an ngai awangin silai ro an keng lova chempui chu an ak fara mai thu walu pa denga chuan ti hian in then darila thom om na lama pianga kan in pan kho mai don nia tuma in thom chua lo tumila athang
he thil hi ati riau nge ni a chang tu an om le om lo hi a hre thei riau maya chu wang chuan thom chua lovin in hnuai thim lai a emo kom kar thim lam beli la kan ma zona alo chua chuan tuma in fin fia lova chua lo kan tum don nia ram hnuai emo ram sa emo po ni se zol pui mi pui te min ti thabar tu chu di mangai hau lovania ti in an in thendar zuita a zana rei tial tiala tlifim ron thoin a chem fu lai taksa chu avot thar to maya zasel khu ma po abi rungna puthluai te chek in ban ngeng chuan a thu chai maya bol tlak thla tlifim vot fi rai main aron chem le thin po chu a huat thala om lek lek to zok mai zan lai ar an khuang thliai thliai to tia chuan chek in thlang lam nim bukara chuan enge mo thil han pheseu a mu awangin zasel khu ma chuan abi zui ngal wang wanga ma se han che zui ei po chu a mu lo wanga a han hoison le chuan a ma loka puthluai te in hnuaya chuan enge mo liam chho vuai hi a mu zui le a tha kho thang lama her niam rui to eng hnuaya chuan mual pang le lam thim laia oman ni awangin thil enge mo che chu a om nge ani ti hrema sela eng thil nge ani rin thiam dan po chu ala nei bik lova a ip te puya a chem a chu phormai thei tura han herremin muang chang le thom dim takin puthluai te in lam chu apan pheita pen khata han pena thom han ngai thawang wangin chu tiang zela puthluai te in hnuai lam chu nai phei ret retin van var hnuai chuan in hnuai chu a han bi pheya puthluai te tui mun hnuai tui chetlin na lai zona enge moding thim muk mai chu awa muta mi hring pian zia ang deuh chu puma sela mi hring pa ngai zong ani hau lovani ti chu a hre nga lamaya aki emo abeng emo ni om tak thim zinga han pir deuh vu mai po chu a mu theya mak deuh mai chu ding reng anga lang si chuan ake lam ni alang lama chuan tui han in rile hlup thin thom chu lo chuakin alu lam ramsa among lam mi hring anti ang tak tak kha ani ngei don ni in sa sel khu ma po chuan a hre pana thom chua mi alova a en reng lai chuan chu thil chu han che son hrutin in hnuai thima tang chuan chuakin konzola chuan a chuak chhota za sel khu ma po chuan thom dim taka zui ngalin konzol lungtat an hun na bula chu thil loading zum zut mai chu a ma a chiang zokin a mu theita thil dang ni lovin chu thil chu mi hring nge yani ma se mi hring pa ngai chet phungero apumol lo thunga ain thuam dana chuan mei chiang ngei ni in alang bok amak le rap om berero chu alu lei vin zong in engma chel le din chan nei chuang hau si lo chuan ading ngil ut maya asam chu le ya in pha hnuang in ake chu awan kok zong in angil chho uta nichina abeng nia a hriat le mi in aki nia an soi po kha ake pha nge yalo ni chu tia le ya alu ading ut chung chuan lungtat bul chu alei chuan alia kwal zut zuta alei la chu mi hring pa ngai leile ni dona sei hi ni in zasel khuma in herrem turin molte ahan ratli ari rapa wang chuan chu thil chu rangset mai hian alu mang chuan asot ngal zot zota tlan chiata tumani ti hria in zasel khuma po chuan aum zui ve ngal zata chu thil chu alu manga sot ma ni sela asot chakin kom thlang nim buk zinga chuan asot lu to mai don ni in alangsi zasel khuma chuan chu tia chho mai chu atum haulo chu thil chu a chhuat tak ngel don a hria in azuang zok maya zukwa chotin northluk maya han tuma ma se chu ti maya northluk chi zia zanga lo ni lo zasel khuma zok chu a so pui zui nol nola zasel khuma la in thla tum bi khek su le dai tam nim zinga chuan so lu puin thei to patran a han kho ngel po in zasel khuma zok chu atol hun reng mai si chu ti takat langwal thalai si in nelawa han tong chu zasel khuma po atha anata devaniange a in seru tral amaya thanglam oya so liam puya tumlai tak chuan ar patil tol kung bul chu aket lo chan chungin a han el ngek maya chu tia thei top tak mewa a han el ta ka chuan chu thil chu el tlu nokin
zasel khu ma chuan a bo bet zui ngal fata thing bukar vanwar enga chuan a thil bo be chu a han bi chianga tui khur venga nu fel le tong du tak mai then rual kom thiam le no pang chen po an ngai nat em pikol chingi alo ni reng mai le zasel khu ma chuan makati kherra mai ama pikol jing hlei chuan makati soba pikol chingi kan han ti zawa pikol jingi ti sok turani e chuta trong kam fel fai tak le anga ina riat lo mel set hian tunge ini heta hian engtin nge kaum min tha thuai ro aron tilet ling zoma zasel khu ma chuan pizing I thamo a han tiang he ho pizing I la chu abo tul omai ni hian alang enga nge ka that lawang kan khuma kamureng kha ani sia engtin nge heng lai dai ya te kalo om dai theini atilet ve ha thung mai boxi anga ina tak hello ve chuan an han in mel ren rona chuti lai chuan wal upa denga le thanglora po churon thleng zui ve in khatia thom an riat nu khan zasel khuma omna lam kha an ron pan zui ngal vat kha ania thanglora chuan zasel in thamo aron ti ngal vara zasel khuma chuan kan tha e lo ti thua in zasel khuma le pikol jing I chulai puna lo thu dun reng mai an han mu chuan makan ti dun khera mai thanglora chuan pikol I chu a han ti uka ma se wal upa denga chuan lo khap thua in thanglora chuan engma a soi sui talo chuta wal upa jok chuan pikol I thamo odam thlap mai han ti in pikol jing I chuan wal upa denga mo eng ti ziange enge ni thilom zia hi a han ti le he hoa wal upa chuan pikol thilom zia ran pa om love tikhan in lampan tala keini zong kan han nu fual dewange izan in thiar I che sual pala keini dai wakin kan ron tong fu hlau che ani hi a han ti dam zui thluama ama ngei po in akal na china riat lo le chu tiang zan rei to dai ta ma in thiar turin akal don lowani ti in hrechiang hle ma se pikol jing I chuan thil om dan engma a riat lo miawa wangin wal upa denga thu soi chu alo liam ve tangota in lampan chuan akal suita pikol jing I akal liam nu chuan thanglora chuan awamak ngai ve a han ti hluaya wal upa denga chuan thil makte chiam po ani lem hleinem upa ten tual sum su an ti thin angkha ani e pikol jing ko chunga khan ram huai luta chu chuan azan muthlanin a riat hau lovin a che chhuatir ani kha ama point engma a riat hau lo kha ma se khatia za selan aman be thei ta ka kha chuan a ko chunga lut po chuan a chua san zui ve nga langa aron ti boi zui to lawang za sela khan man bet zo lo se chuan pikol jing khan tual suma surenganga za sela chunga po thil thalo tak a thleng nge yang ma se pikol jing lua tu khan a hne lova tonga ni tin hria in voi khat ma zol pui kholam hi aron hoinon to lawang ti khan zan ina kan thil ton hi chu tu bulama soi chua chi ani lem lawang pikol jing tan tak po nun nom lo phana ani dona wangin zol pui kho ti thabar tu chu no kian ani to ti chin song bak chu soi thui lo a tha nge ho zol bu lama ikir to ang ule a han ti sui zata zol bu lam pan chuan kal ngalin thanglora chu a han nui huka za sela song mi big nge chu I lo ni e ram huai point a chai hne lo che ania fa te nei ve the ani ngai chuan a ming tur ka huwa lok diam mai huai buana kan tiang a han ti sui zata zasel khuma po chuan a riat lo wangin ram huai lo buan rep mai ni ti te chungai tua sui ravin walu pa denga thu soi te chu a han ngai tua leta lo hne lo vai se chuan a chan chu a chelet ling viau thei ani ti te chu a ngai tua rawa pikol jing mit meng rang ru mai le asam leilama uai nuang chunga a han sot thur mai kha han mit tha le tin
Arab zonga ngai tua du tu tan chuan Arab omzet mai tur song animal amai mi pathen khat ril ru pau khau lo deuh te tan phei chuan khurpui tham tur song ani nameu maya ma se zol pui kho him na le ami pui te thamuang taka an oma du luat na lama hlau le ti lam kha angai tua man lova a che chuak ta mai kha ani chu chuan pikol jing ipo a chua salen der mai ani ti te chungai tua zoi selin tu na song zol pui mi pui nu naw nau pang chenin thamuang takin an tual chai le thei tawng chu zolbu ka chuan chuang kai zuin an chin ngai chang pa ngar mut ti tia lo mu tlangwal then khat chuan chin chang lo zon ngal thuain wal upa denga chuan zol pui khomi pui ti thlabar tu chu an hno bo to thuin toy fel atin alo chang thunga chutia kho chung nun tiral tri tu berin zol pui khua a han kian santa ka chuan zan lama zol pui tual laia nau pang tual chai thom po riat tur aom le tanak naka lo laman ching fel to wa san lak la ala hun lo bok ne na tul em om lo laia ni poka nula le tlangwal te point na tho tur em nei ri lovin nula thing phur zui le in lam thom that te chu tlangwal ho na pui ber ani ria ram chua le dai hnaya ram wak tok te po an om nok hlom mai ro pari le akom ve ber sang choni po thal chunga atam thei ang ber thing khon che man tumin mual outlang lama chuan an in zui liam ve meka mual outlang hi atlang a theng tho in thing ro han phur mai tur la atama ni tin mai hian nu le nula thing phur hi an in zui liam dua fo renga chu tiang te ani awang chuan lam hnaya thing ro han phur mai tur po awang tran deuh to mual chuan hnuai lama ero du to ka thing ro phur tur ala om thung chu milam chu ro pari te thian dun po chuan panin nimin lama an ki to zairum kung pa mei chung tlai bel tiat leng long chu exui charin zairum ro ai zet hi song e a harin tha po a he du viau maya ama ero chu khon thinga chuan thing tha ngei che an du box si awangin an ek dun chara an chak hla deuh fe a chuan midang thing phur thom po chu hriat tur omin enge mo soya ti dun sel pa chuan thing chu an ek zela fere san hun vela chuan an phur khop chu an ek khol to voi thum lai phur tum thowan ni awangin ho pui ngal lova an voi ni na tur po chu e khol sa tumin thing chu an ek chun som ta sela chutia an thian du na ti pa thing an e mek lai chuan an cheve lo bi reng to tu chu an omani ti reng at hreder lo khwalaman ni ti hriat tak mai mi panga te chuan ro pari te thian dun chevel chu lo thli thlai reng to in an zinga chuan suar pui tlangwal zol pui khwaron chuang kai ve to po atel ve tlat maya thok le khata an chak nim buka tang chuan thom ron om thutin ro pari te thian dun po chu rang takin an hoi chuak dun ngal thota thil lo thleng me ka wanga au chu an han tum meu chuan an tlai lu tuk to tlat tlangwal panga lai chuan an ron hual fel vek to an thian dun chuan au thei lovin an ka chu an hup zui mak maya an zinga pakhat chuan thom han chu awai teu kan sa dar ave kang cheu a han ti rum zui al mai bok ne mei che om nem tan chuan rol han chuangam chi ruala ni to lo an ding khur dun zoi ringot to mai ani an ho tu pa ber ni om tak chuan man mo takin kal nga lang ule an kal thadu lowani vai chuan di man ngai lo tuk chor ula an thi pui em lo chuan eng tiang point ti ro a han ti zui le muka ro pari te thian dun chu an thlang lama chuan an hnuk thla zui dora an mel en reng po zangai na tla cham zetin an hual khup mai bok ne ro pari te thian dun chuan thoman chuangam der si lovale zol pui khwa chu hnung chonin an kal zui ta dora reilo te a mu phak lova an liam zui ta khwa po tlai lam rui to in ni po in kho thlang lam ko la pan hiam rui to
chu ti lai chuan ro pari nu chu man mo takalal in lampana ron tlan dor dorin a mel phel phang mai le mit meng mang an mel takalal ina aron tlan lut rok mai chu lal ngur than sanga chuan lo chon vatin e khai ro pari nu la ni reng che chuan eng ti ziang e ni chu ti mai ron man mo tak chu le poi panga om ta em ni alo ti thuaya an chung kwa in hun har sa tak tak an paltlang to awanga nu chi ai ma tak ni sui ta ro pari nu chuan lalpa kamangang mai a han ti hluaya lalpa chuan eng thil nge ni tangai le nutlinga pumpa chu ti tak ma imang an tang ni eng ma zeb lovin han soi ro khai alo ti dam le thluama ro pari nu chuan lalpa ka fanu te thian dun thingphur hi an lo la homi lova tu thon ei khama chuak dai to kha an ni sia van duaina in min zem ngun luata ke song ka chi ai thuai mai zel sia tom le za po don lovin ka ron tlan lu roi mai ni hi a han tia lalpa chuan ani tak mo eng man ti leinaw mo le chu ti taka imang an to si chuan an mani lam turin tlangwal kan tira niang chu ngai ngam takhan omro khai an thing phurin an am dewanga ni danga phurle turte an ngai tu asuyanga an reita dewaniange tia han thlamonin khoilama ge an kal reng renga a han ti suile a ro pari nu chuan mual au lama kan kal done an ti chu ani khamole tia lo changin lalpa chuan ani chu ngai thatak khan lo zu khoro khai tlangwal ho kan tir ngal don nia tlang au pa nang zolbuk lama tlangwal chuang kai an omem zuk ente khai an om chuan kan thu le hla hi zuk hrilla mual au lam chu pan ngal te se a han ti sui zata chutia lalpa in afanu te lam tura tlangwal atir sui ngala wang chuan ro pari nu po aril ru anuam ta devaniange an in lama chuan alen sui vele ta aril ru ero ala nuam kim zan lo ti chu a mela chuan alang reng mai mual au tlang hi zol pui kho chunga tang mai po mu phak reng thibeng danin a zir tum phei chuan thing ek thom po riat phak vek na khopa hnai ania tlang au pa lal ina alo let le nu a po hun rei tok fanga liam le to ti a po chuan tlangwal ho mel reng ala ron lang hau si lo lal ngur than sanga le au pa terin dan taka chuan ro pari te thian dun chu enge mo thila wanga lo la holo mai ani lek fangan ring kha ania ma se mi mang anga lo tlan lu ta chu ma se mi mang anga lo tlan lu ta chu an lung dam na ata na tlangwal han tir po lam nai tham le tlangwal te tan po han ha pui tham ani lem lo awanga tir liam tamai kha an nia ma se an rin ai taka tlangwal ho an thang re awang chuan lalngur than sanga chuan tlang au pa chu han enin zolbuka chuan tlangwal an lo omamo tu tenge kala ti in a han sota tlang au pa chuan zadula le lai ponga le midang pali panga an lo oma zolbuk karon chua san rual khan an liam zui ve ngal mai chu ani kha tia lo changin lalpa chuan chu ti ani si chuan hei ni po atla don ruai chu ani to maya kan be sei lo thil kan khomi le sa te chunga van duaina a thleng tamai em ni don le a han ti wanga athu soi top lam chu an ron hreman thua kang ti turin zadula te ho thom chu aron om zui ngala lal ina chuan lu an ron dila lalpa in lu tura alo ti nu chuan lal ina chuan an ron chuang kai suya an mela diklo riawa wang chuan thil enge mo tak zonga thlenge ani ti lalpa chuan lo hre thiamin dula ro pari te thian dun chu in wa mutalovem ni in mel diklo riawa kan hriat chu le ti in alo zot ngala zadula chuan lalpa an thing phurna mun le an em te chu kan munge ya ma se an mel om reng kan mu hau lo kan han awa hla deu fe thleng kan han wa kwal po in an sul nu om ang po kan mu hau lo chu ti ruale ro chuan nu ma dang lam de vero an thing e na muna tanga hlam thum ve la hla
an chak lama kan hmu thunga rin dan mai zong ani na han soi tlang ta lo ila ralin an rubowani ngei karing ati tamai le lalpa chuan chu ral chen na hnu ma in hmu ti na ani mo a han ti le a zadula chuan lalpa ram wachal le chin chang hredeu kan zinga an om lo wawangin chiang fak chuan ka soi ngam bik lo na an lo chan na hnu ma ni nge in ka hria a han ti sui le ta ka chuan lalpa chuan ole a thae in ti tha hle mai ti khan min lo tin san tari ula kan thu le hla in lo ngai chang don nia in ho pa in wal upa deng ate ina khan han lut koi ngal ula rang takin lal in lama lo chuang kai ngal te se tlang au pa nangin zasel khu mate thian dun suk lam bok te ro pari le sang chhoni chung te bula po thil om dan han thlen ngal la chin chang hrelowa an om reng zongin a fu lo zokang man mo takin han che chuak ngal te le thil om dan hi a thalo top mai a han tia zadula te thian ho po chulal in atang chuan an chuak zui ta ngala an hnung zui chuan tlang au pa po chu a chuak zui ve vuta ole bung sari na chu ti khan a lo top le ta a bung riat na min lo ngai thak sak le theu don nia